Best collection Mizo channel clear tu te chi bai vek ule voin hi vau thla ni som pangana tho tran ni nia nimin le ni zan lama Myanmar thil thleng kan hantar lang ve don ani thu chiang lo tarlan kan hlawa chu wangin yangon lama Mizo omte thu le hla ngai chan phot tha kan ti awangin ni zan lama video kan ron ti chuak talawani ole kan hriat angin Myanmar chuan buaina an tok meka an buaina hi azol tel ani video masalama khan kan soi to a ramdang tran puina an nga chuan omzia anei thei tak si lo wangin mi puiten thei ang anga beilet ve angai ti an hreta ani helpol te po in sipai lam an ma chon ta mek ani hi nimin lama Burma sipai an che rong le hle a mithi po an tam hle Khovel News lianten an puan dan ai nang lo hloma Al Jazeera hi chuan mi somthum pariat protester thi angin an report a mi puile police te hi an innor na savia wani ni som ni chuang zet mai sipai opna hnuaya Myanmar chu akal chhota a mi za chuang an boral ta Khovel News then khat chuan mi za somni paruk thi to angin an report a hei a hian thi an tam to ni a soi ani bok in rin ni March ani som pathum thleng khan mi sang ni za som nga sipai lam hian an hreng to a nimin chol ni March ani som pali khan soi to angin yengona veng pakhat Hlang Thariar township a thil siam na hmun factory kang hlu maya Chinese factory pani lai maya kang chia ani mase protester te chuan hei hi mi puiti ni lovin Khovelin protester te an dem theinan sipai ho hian an hala protester thil tia sipai lam hian an pu thung ni in an soi he factory kanga hian mi somni pahnih thi in mi somni chuang an hliam bok ani Myanmar a Chinese embassy soidan chuan he Chinese factory kanga hian Chinese staff tam takan hliama kang mai chu lai hian a chunga mitam takan tang boka factory hal tu te hi tu tenge an ni hriat ala ni lawani nimin ni leng khan silai ari a in le hmun rem changa biru an tam hle police mai ni lovin Burma sipai te po an ron che chuak na sa hle a sipai trak po Hlang Thariar kholaya atlan kwal jing hle bok doctor pakhat soidan chuan mi som nga ai tam hliama en kol thu a soya a soi mek lain tiang mai khan hliam an ron zon lu lain adang an ron zon lut le a hliam tam tak hi damdoi in an boral zui bok yengona Mizo om kan biak po ten an soi dan chuan mi som nga ai tam an thi ngei thu an soi yengon mai ba ka Mandalay te Bagoa te po rowa takin sipayan chele a mithi an omnual boka Bagoa hian mithi pahni an omni in Western News 10 antar lang ve bok MRTV ina puan danin Bagoa police le mipui in baina a police officer pakhat chu a oma hliam omwangin a thi ti an soya ti hian tunrum protest a police thi pahni anomna anita ani nimin cholni March ni som pali khan yangona Hlang Thariar township a chuan sipai ten martial law an puanga tin an veng then om Suipita township a po martial law puana ni boka Myanmar sipai en kol TV channel pakhat mawade soidan chuan thomno siam na factory pali le fertilizer siam na te akan chet to thuan soi an factory akan awang hian China chu athin rim hle a arang thei ang bera tharum tho na ti top ngal turin China chuan Myanmar sipai ho du te chu a phut thu a soi factory kan chana mo phur tu te chu dan anga hremna pe turin le mipui himna ngai poimo turin sipai ho tu te a phut zia China chuan thu chu asiamani Myanmar Chinese embassy chuan an Facebook page a factory kang an ron da chuaka comment zat ve aya tam mi sing ni sang kwa chuang chuan emoji nui lai an ron da an nui so hlomani
Myanmar sipain thunei na an pong lak nu hian Chinese nual suat na azual sot ani Myanmar mipui le sipai an in nor lai hian dan hmanga tanga mipui sarkar tun din ani theina na malatu anom ve renga Myanmar mipui thlan MP 10 committee an din Committee for Representing Bidong Shu Hlutu kalam diklo mai thaya min lo hrathiam don nia CRPH lamchuan ma an la renga Committee in Vice President atana an ruat Win Khang Than chuan avoi khatna an mipui hna thu soya Facebook kaltlangin nimin khan thu soya ni heram hi thima omma ila thim hi kiang trep to ani ati kumtam tak sipai dictator hnuaya mipui ten ti du da kan tuar thina tuna har satna kan to mek hi mipui sarkar ngeta om theina na revolution poimo takani kan tran rol na atana chance kan na yani ati CRPH chuan mipui dikna le za omna hum himani theinan mipui te tan dan kan jam thua yanga yani ram kai hroi na chu sarkar leilok siama chu pol chuan a keng ko don ani ati Myanmar mipui nan thlan MP Rualten Polandin CRPH chuan Dr. Sasa kai hroina hnuaya UN a kwa an hreu meka mason na lian tham sei tur om hri lo ma se be se na sang takan neya UN hriat puina in heng mipui ai o MP te hian sarkar leilok an siam thayani a CRPH hi UN in apom chho zela ni chuan Myanmar sipai te chu ram chok buai tu le helpol pakhat ang chawan ni don ni som pali sang ni le som ni pakata chin langsar zo chu abik takin rengun na hian an chen sa a renguna hianin renguna po abik takin hlain ta ya a hian chen sa a chu ta chuanin thi po an amnola hlain ta ya hi rengun khopon lam deuh leka omani a ti chuanin hlain ta ya hi a hwal hian an hwal bet bek maya kan hria the china chuan chiang taka mi thi hi confirm al lawa hlain ta ya chau hianin ni som pali chung hianin mi somnga chuang atlem bera mi somnga chuang thi arin ani ti chuanin a bulloka swipi ta po hi thi an umnol maya ti chuanin heta inseng lama te hlain township lama te ti chuanin heta tramway lama te not okala te not takong lama te tikhanin mun than thana an che a thi po an amna sa a kan rin dan chuan thi hi confirm chi alan ni lawa ni som pali chung ni khachau hianin Myanmar chung hian mi za thuak thi a rin ani ti chuan ni som pali zana hianin sarkar sipai sarkar hianin swipi ta le hlain ta ya hi an ma ni sipai opna hnuaya a om ti in an puanga martial law tin an puanga hemi om zia tak chu sipai ko hnoi om ni chu an du in he township chung om te chu an ti theya an do doin in pon check the ni chuwa chon sipai ko hnoya om ti chu mi chu ni a chu shui pi ta le hlain ta ya township hi ni jang khanin sipai ko hnoya om tin sipai sarkar chon ama le ama in puang ani te khani sela ni som pali chanchin langsar zual chu ni ta sel ti chuanin Chinese factory te halani a ti chuanin kong danna tire motor tire vel te po halani a heng hi mipui halani lawa sipai halani ti hi ka sai non do mola a chan chu mithan khatam takin heng in halte factory halte hi mipui hal anga sai ten ama ro chu heng hi sipai hal vek ani sipai na mipui hal angin lantiran do bangin ka ani achu bang chon heng hi sipai hal ani mipui hal ni lauti kha kasai non do mol ani ti chuanin ai YouTube than khada te chon kan lo mu a to na ni china ka sai ka vai em a chan chu mipui lam hianin ka vai em pakhat ka ran sai halanga mipui lam hianin R2P kan lo manga kan lo in danga kan lo bai let ani po in khoi media ama hianin puan kan do lawa tlang zar kan do lawa post po kan do law ni ti ka sai nan do mola ke mani member hon ram chung om te pon a video pon ni se video clip pon ni sen a picture a thlak zong pon ni se post kan do law ni ti kha YouTuber hawam zawram lama ona YouTuber haw po ka hin shil non do mola ni ti kha ni sela mi pui lam malak na R2P re hi media a tlang zar kan do law ni ti kha ka sai nan do mola ni ti chuanin
nimin lam thi a hianin then khat chu ruang hmuh lo ruang bo te awm nia sawi ania ruang panga paruk pasarih vel chu ruang bo hmuh lo anga sawi ani chiang taka thu hi don ani lova hei va in lama tukin lama chuan tun ri a chuan i tun ni som panga hei tun hi member time a chuan dar som le ni som ani a tun thleng chuanin thawm dang lam hriat ani lova ama ro chu phone sim card ho hi chu internet a man thei lo ani an kat veka internet chuan kata ama ro chu phone chu a biak thei ani wifi chu in tuni kan online theia wifi po hi mithen khat sai dan chuan in chhuna tang chuan in an kat don internet an kat don ti ani a enge kan ma ron thleng zel tur hriat ani lova tuna ka o lo ngai thla mun tin om zoram chhunga om poni se foreign ram dang dang om ten Myanmar ram tan thei to pa min lo tung tai pui turin ka ngin mol chawa ti chuanin thei to pin min lo tong tai pui nga tuna hian kan ma hi thim tial tial ni mi pui po hian tuna hian mun tina hianin flak dum kan zar to a flak dum zar tiam zia chu mi pui hian kan beile ton ti na ani ti chuan min po khan CRPH chuanin mi pui te hianin beile turin official takin apuang to achu wang chuan mi pui po hian na sa takin ma kan la zela thei to pin ma kan la ama ro chu engma man ruwa kan nei lo wang hianin thi chu kan tam zel don ni chu wang chuan ni tin mai hianin thi kan tam zela vo in lam te enge kan an don ki hello thei to pin mun te no am zo fa te he to na ka o lo ngai thla to lo thla zong zong ten thei to pa min lo tong tai pui turin ti tak zet in ka ngen mo cheu ni ti kha ka soi du ani ka lo me tuna kan ngai thlak kha nimin march ni som pali a Myanmar a thil thleng ani a hmuna om kan mizo tlangwal soi nge yani an torna hi ara phlak hle a ral khata kan lo ngai tu ale kan lo mit thla ai hian hmuna chuan rap phlak in a topic thlak nge yang atam theyang berin he thil thleng hi an hriat thei nan kan share chur don nia Myanmar tan tong trai zelang o video dat le in lo ngai chang thau don nia in zawa in mang tha le vek ole